Hole vain chu hei kan note shitlana wangin hospitala kan shwai dona zingkara kan kalna chanchin le kan kalna mun tlem karon tilang dona ni Dubaya hian kanin entir dona ni chuan appointment nei sa kalngengi hi ngai china emergency thila te kan lo nei rem chang lo ani po in walk-in hun chung hi an siam ve china chumi hun chunga kan kal chuan doctor chu kan mu thei thawa ma se tlema kan nga rei ve deuh angai rem chang la ya min lu tir mai china ni vaina po hian appointment nei sa lawakal kan ni awangin kan nga ve deuh hlek angai dona kan kal ma hian min shillok ve kani kanina tang hianin hospital hi alhalawa minute som panga vel kal ani a ti chuan tuna hianin parking na kan thleng to a tin hospital kan kal hianin kan Emirates ID hi kan pe meya mi hemirama kan hian mitinin Emirates ID kan ne chumi mang chuanin an systema hianin khongi kan kal to ti te eng treatment nge kan lak to ti te an lo mu thei ve kani tuna kan omna hi no panglam pangin entir na chu ani a ari zong te asan zong te an lo check vek to nuwa ti hian doctor muturing kan ngak me kani kasoi to ang khan appointment nei local kan ni awangin ti hian kan nga ari deuh angai dona arem chang la ya min lu tir mei dona ni Damdawi na kan kal reng reng hianin keima ni po ni se kan ri zong te kan san zong te mi lo check ma sapota chumi zo a doctor chu kan mu thei chau train ani ti chuan doctor kan mu zo to a sample le test neu an ti zo to nuwa tikhanin pharmacy a Damdawi ei tur lamin kan kal le mei don ani tuna chuanin doctor in Damdawi min chaw ang te tikhan pharmacy a kan valam to mei dona pharmacy a hianin dan tur te ti dan tur thlangin an ni in an lo ziak sam vek don ani Dubai a hianin Damdawi mana to ema ma se insurance nei tan chuanin Damdawi man engma choyangai lo vele thunga chuanin kapasal insurance hianin keima le no te hi a cover awangin no te Damdawi mana po hianin chengkhat ma kan seng lo ani Damdawi na chuan kan ti tur te kan ti zo to nu in heta ei tur lein kan kal koi lok dona kan kal na mun chengkhat te ron ti lan katum dona ni chuan min lo subscribe pa min lo like sak tu tele min lo la subscribe sun zom zel tu te chunga khan kalom em ti chuanin video po tun ai regular dewa ron ti chua zel karon tum don ya tuna kan kalna tur hi kan ina tanga la lo te ni wangin kan ho pa in ti han kan kal koi ngal mei don ani ka soile du pakhat chu doctor le nurse te hi bia kan nuamin an fel ema tuna kan no te test chi sang sang an ti te poka an ma nin mirong ko langa keima ni vakal kher ngai to lovin ti chuanin doctor mule angai ani chuanin an ma ni booking appointment dikhan milo book sak le ngal mei don ani ti chuan kan kalna tur lampan chuan kan tlan me ka kalkong hitlem karon tilang zuai anga mi nga atanga mi somvela kan kalna mun tur chu kan thleng mei don ani Ole tuna chuanin kan thilei na mun tur chu kan thleng to a helai mun hi minol puite bazar na mun ani a thilman hi a tawlu tuk lawa sale hi a omreng chen ani Christmas tree te le Christmas thil chi sang sang te po heta hen le tur oma alian em boka chuanin kan thil te kan leizo to nu chuan ti hian ho turin kan chuak to nanga
chuan kan ho kong claim karon tilang anga tun video tan chuan kan du tok to report pe don nia chuanin I kan video te milo clear sakawangin kalom em next video a kanin mule cheu don nia khongai takin milo la subscribe lo te khan milo subscribe a milo subscribe tu te song point milo subscribe chunzom zela milo like a milo comment sak zel turin kangen ngal bok cheu ani chuan in next video a kanin mule vek ton nia u in zawain niman nuam mangtha mutui vek ule